Tuirini kan chola Zonun ta kan thiara kan dai lo te kan chol nowa an tlan le tran don cha Rulchawm hian kan tlan chawanga kan tlan to hi Tuirini tang hian Rulchawm hi lawak to lo kinai ke fang te ne in zom chho le wak to ni ke fang Rulchawm le sai tol te anh đặt tổ lâu hình dung rất bằng đầu thổ này cho nên công bộ hi ai gì đó khóc mấy ạ này công hi anh nó hùa một đêm khóc mấy phủ lại hay chia hẳn làn hi công si ra thế nhưng đầu sinh đó bạn quá sụt lậu trăng hay chuyện khua hi tụi nàng ai hiện là thiêng trả đủ cốc mày có phải ra hiện nuột đủ cốc mày hiện lại lang tung hi bike chuan voi hi các bạn nó chẳng nhỉ R15 version 2 cái này là gan hiện lại công ai hiện cắt lan tỏa cho thì lại chuan công hi anh chân lại hiện đầu xiêm mét tí về khan nhỉ công hệ hay tụi nào bên anh đã trả một khóc mày cắt lan nó chặt lắm bằng lốc cái này công chặt nằm đây khi khai chín nên tên bằng này khi anh khai nghe chín rồi và một chiang chiết thì đâu rồi anh này công của công chế được ăn khẩu tổ đâu mà ra thấyการก็นวมแล้วก็มาวันจะรีดไรตามันทกชัวเขาให้กันไว้มีสมบีสรีเบลกันเนียไอ้สวยตัวอังคารziงดาร์สรีเดชันเดชหัวตุ้มพระอรวพระต่ำตับข้ารันสูร์ตเสียดาร์สรีเดชันเดียพอชวกที่เดวินดาร์กอเลชันเดียกันไอ้จะมาบอกตรงใจนะมุนคอยเสียงตรงใจนะมุนจะจังการกันชวกเทเจ้าข้านี้ไม่รู้จุรัวสูดก็รับพวกกันจะเช่นจุอันหนูว่ามาคอมนักบุญตัวที่ขันหนูเข่งไปตัวฝากผมพบไหมฮาร์ดคอร์วันนี้ข้างเขาจะก็จุรัวสูดก็รับเรนโคดเน้นว่าไรงัดไปในขันออกมาไบเกอร์ดิกตักนี่Tuirini tangkan anung bara ka chua awangin kama an thian dewen tlan leka ase an ni ho hi camera ka cover du awangin tian kama ang group awangin tian kan le bel chho zel ania camera hian ka cover du awangin tian kan le bel ani video masalam pangte kan enchuan bike ki tian tlan lai ka record ta top mani maya chen ka thian engemaw han sei ve la hian ti ma hian tian ta kan sei chu nia nge kan sei ze lang a bike ki abigin gear ne scooter he chu silo tai la e bike chin hi nghal dana hian kong nal kong chuk te henga hian nghal dan le tlem a han tlan chak deuh hleka kong engemaw imperfection lo om che hian nghal dan dika kan khal lo hi adang lam na ran lang thina entina tuna te kong kwala han kalo tlan don ta straight a han kalo tlana kong kalo kwal don ta ni khata han fourth gear in lo tlan tai la third gear emo kan tlan chak da na zirin third gear emo second gear emo han shift thla bike mana zir te pawh niang chu tuna ka bike ang che ati chuan gear hi ain thlau lo khop maya slipper clutch ni lo ma se akke cái corner han lu do na gear han shift down hian fourth gear atang second gear a pawh shift down mai la akke han pai to kang hi om lo do ni tin kang clutch control in lo ven tel ve mo kanga ya
engine hi a pot tu a norcal tu ani angin alo pot pet tu ani ve thei bawk ani hei hi kan man thiam hangai ve ni tianga hian chu bike khal two wheeler khal hi dia khal la tlan top chu a thei mai ma se a skill sa hi ya om ve ni kong chuk na lang chi a te en nan gear lianin kan lo tlan ta chuan anal da na zirin gear liana first gear te kan ta topa a brake a thena a chuan a brake po ven ngam lo kho pa kong chuk na lang chi te lo thin chunga chuan then khatin neutral a brake mangin an tlana chu ta chuan khal dan dik lo khal thiam lo chen tlunghal zot zela hanga tak khan bike khal dan dik le dik lo kha danglam na ha lo lang thin ani chuan hei tuna te ko tunan chak mai ang reng pang athaken tlana ho i gear ka sip down dan ki ka tlan na mun ki wal don ma khan a hu chuan anal tura lo be sei tai la ma se smooth takin kan a brake thei ni moina point hei tlan ma sa tlan thei deuh de kho chu tlan phal khop mai ke khan dung bara tanga ron chuak kha kania masalam pang chu ngatan mai ni hei đó đã sang pakhat chu mong the kamu le ni ke chu ama chen na tlan for la hian ro tui ron tla hi nim hian an ngei khop mai a ei ta ban kong hi kan huang hian si ren nim hi ron tro sang khop mai a tiang a hian ma than lai blind curve nge lo kha blind curve te the ni bang hian kong wal don a hi chuan kim khur amaya kan thiam na kan theih na zong hian hemi kong puya hi chuan khal lo tur ani kan theih na zong kan tlan chak piao ni pon kan theih na zong 80% vel ba kan tlan lo tur hi kong ma hian nghe con khoar thut te con ạ nghe mà để thiel dang lo om thut tur te hi kang kha I tawin reserve ve kha ngai ni tuna kapma dominar tlan me khi pazwala mania dominar hi bike khal hadam tak tunin gria kala khal tam lawa an khal le to chena chuan ma ro chu bike ri thi ke ka ti thei lo khom me Royal Enfield ho bike te nor san don ne tang tru me tuna ka bike te ko hi dik tak chun a ri ka dia Yamaha ho bokhi bike khi an siam zang thiama R15 nei lai ka chun ke ziza som thum paru me khania R15 B2 ka tok diu he ka te khop mai tu na miang ta kha side lutuk lawa ron kal thut the nia anga han ke mani hi kan lo in control man thei tur atlan tur ni kong straight a kan lo tlan chak ni bon kong kwal don ma hian wala wrong side bon lo tlan se in se seng man thei tur ke mani lo in wat sei lok tur kan tlan chak lutuk chuan kan control man lawa chuan accident tam taki a thleng pha thina tin kong puya kan tlan hian hei kong pui hi kan hu hian alai hian in rina kong abikin kong puala phei chuan mani sai ta chia tlan tur ni hi tianga kong blind curve ni lawa phei chuan azia lo ma blind curve tianga kan malampang mu thei lawa phei chuan mani lampang side parking nek rang lo tur ni pangka accident tam tak thlem na ania mi nun na lo chan na thin te ram tui le lawat an lo om thin na te mani tin ke mani wangin mi nun na ten cha ne mo
ram tui lei lo te an nom ani chuan a zia lo hle dawn ani thil pakhat le chu emi kongpui mang tu theu ami pui lampang ve thung tan video ma salam panga khan so ta tui khurlu bel loka khan ong sira khan mi pahnih khan an ma ni keima tok zong ron tlan pickup kha an phar dona kong an ma ka katlan na lampang atang atlan ho kha an ngai chang rang lo ni hon ka pek po khan keima kha kai sa seng zo ka phang te ka nia kong pui mang tu thei me pui te po hi kong kwal lai bi ka phe chuan ni motor ron tlan dan tu rang chi te hisap ve ngai ni lir thei min ti pal chuan lir thei na lo ke ma ni kan na ani ti hriat bok tur ani a chuti ro le ro chuan lir thei khal tu te pon kong puya mi phim khur le tuk lo hi anom ve sia ti hi hriat bok ila chunga chuan mi pui po phim khurin a khal tu te po phim khurin road accident hi kan pum tel thei do ani enan tôi đã tên chẳng tôi cái nấu chán nên là không qua là sân qua dấu tờ là sẽ không chẳng hạn là sân chán không chim bạc sân chán liềm tay là chuyện chẳng chú thì ác khẩu tôi thiềm nấu liêu anh nhỉ chú tiếng này lâu thì tên anh con ngã sân nấu cross tôn sẽ lệ lắm hơi lét lâu in mà mobile phone kiểu dùng thêm mà mobile phone phải dùng thêm mà nhưng con nấu cross sẽ thiên đăng ngày tổ lâu à kang han inti pal ta te atheng theia me pui tan po kong cross don te hian mobile phone te da tha ding lam le vei lam ena chu ta chuan tor free emo across the hun lai ani chuan cross chau thin tur ani ti hian ke fang kan thenga kona kani ngak khom don ani chuan kani ngak khom nuwa Rulchawm lam kat panang kani ngak khoma Rulchawm lam Rulchawm peng at kan chho chia Rulchawm omna hi ke fang atang hian tlanga an lon deuh char ngaya i ai le vei sami sang ang reng khop mai atang chuan Rulchawm khua chu tlan chho char ni tian kong hi tinai tak hai jo apul na tlan chho se ni bike te kan da kho manga kan right chander kan program chu kan mang to don ani ti khan tran puina turte kan pek turangang te kan ani pek zoa Tamdil lampang at hian kan tlang phei le dona sai tual ho hi in voina hian
an district lomna lo nei ve mek bokania chung te po chu kan ba mu phei tura ngai la ti hian pe fang kon kha kan thleng thai don chia ani chuan sai tu lama te kan tlang phayanga Tamdil kan pan don ani tuna traffic point de orewa khan ding lampanga kal chuan champhai lampang kong ania chuan a straight hian sai tu lampang pan na kong ani ve thung ani tunai chuan ama sapola ka tlan to a lai kong chu ka thiak nuam ve boro kon thiang nal le mai sai to ang khan sai tu le ke phang hi anh zom deuh tho ti hian kan tlan anh zom hi deuh tho ni chuan ti hian a kon lai sai tu kon lai kan thlenga lai bulok an district thar lomna khan nei ani chuan chalai kolai kona khan ani nghal ani nghal nuwa te kan tlan le a Tamdil lampang kan pan direct to don ani Tamdil kong hi tilai hian kong hi apeng a hian ta hian o kan tlan dalam a hian ama zon a zel hian tlan to ani ei ka voi khat kalna ne Tamdil hi kal ngai lau lawa kan zinga then khate ro zon lo kal fo to mai the ma chu voi khat kalna tur poken ve nual thawni yan khopon chu kan tlan tana cycle khua kan pe la lai kong chu tlan nuam khop mai motor awang ang reng le Tamdil kalna kong hi hian straight kan tlan charanga ta hian divei lama hian beng ani o kan thian te khi tren khat kitchen tlan sual trap no tlan tlang trap a divei lama khan ta khan kal tur ani kai Tamdil pan na kong na chu a thawak to lawa tiang hian kong hi bol deuh trok te yang khat tamani tilai kong phai chu a view na la mai Tamdil chu kan theng trap a kan ma lo ka hinam to ni ngai chu a ban hal ve ti hian Tamdil chu kan thlenga ka helmet mount ta tang hian kan la ko lang e
so Tamdil chu ni